Keima theihna ni loa nangma theihna, nangma Thlarau Thianghlim tanpuina avanga ti ka nih zia, ti thei ka nih zia te hi a lan chhuah theihna turin i heng zawng zawng thei i ropui puan chhuah nan kuhva te pawh hi i mihring mihrinna in ka thei lo. Mahse Lalpa in min awmpui a, min tanpui a ni tih miten an hriat theihna turin i heng te pawh hi i ropui nan min min nghei tir vek rawh ka tia. Chuanin khan ka nghei chho ta vek ta a ni. Amaherawhchu zu kan sawi leh ang tunah hian zu hi UK ah hianin UK lo pawh hei hmun hetiang hmun hmun hrang hrangah chuanin ih hetlai hetlam hetlamah sap ramah kan han ti mai la a huam zau ber a sap ramah chuanin thingpui pakhat nen ang hianin khaikhin tluk a ni a ih enge thingpui te pawh mi inah kan lo leng ta tiraw enge thingpui thingpui nge i duh coffee nge i duh ih red wine nge i duh whisky khatiang ang khan hei A level kha in ang vek a nih chu hetlai hmunah hianin sual em em ah kei chuanin ka ngai lo a nih chu hetlai hmuna Mizorama zu kan treat dan leh hetlama zu an treat dan hi in ang lo em em a chuvang chuanin hei ka ka engmah ka rilru kha a ti buai pha lo a nih chu keimah ah chuan dik chiah chuanin chu chuanin ih tikhan zu hi thingpui level nen hian a in ang a in ang deuh thaw ang maw? Khatiang ang khanin mi ina kan lo va len te pawn khatiang kha kan offer an offer kha ni thingpui ngei duh wine khatiang kha thingpui nge coffee ngei duh wine tih ang kha khatiang ang khan ini chu chutiang khawp chuan an an social life ah hianin zu hi a a bet nasa a nih chu eh ka ka tehkhin dan berah chuanin ih zu hi Enge hei keini pawn zu kan ngah mai, zu han tih ah chuan wine te, whisky te, red wine, rosy te a tam lutuk zu flavour hrang hrang hi a tam lutuk a nih chu ih gin te an ti khatiang kha hei kan ngah a, a awm teuh a, amaherawh chu kan khawih ngai lo tluk a ni, thla khatah vawi hnih khat te kan in a, a ni lo pawn thian ten local ten kan han in a ih thing chaw ei dawnah te kan han in a, khatiang kha ni mai a, sahdah ai pawh khan ka ngai pawimawh lo nih chu dik chiah chuan sahdah ai khan Kei chu zu kha ka control thei a nih chu. Zu kha ka control thei a, ih ka keimah ah khan buaina min thlen lo hrim hrim. Sada erawh kha chu buaina kha min thlen a nih chu. Lali Suan nena kan inkar relationship kha a pawt hla a ni tih kha keimah hian ka feel em em a. Sada kha ka tan khan chuan sual lian lutuk kha a ni zu ai pawh khan. Chuan zu kha ih ih tikhanin engah mah khan engah mah ka ngai lo tih kha chuan ka ka daw ah ka daw ang. Mahse hei Mizo kan nia zu hmuna kan lo awm than lo avangin ih Mizoramah te Rilru nawm lohna te pawh chu hei chang chuan a awm a, mahse kan hun khan min lo liampui a, ih an social life ah kan lo tel ta a, ngaiah kan lo neih chhoh ve tan ta, thingpui ang maia in ve chang kan lo neih in kha kan lo nei ve ta a nih chu. Amaherawhchu chu ka sawi ang kha min ti buai lo a nih chu, hei kan ngah. Mi tam tak in in zawng zawngah hianin zu kha a awm vek ang, khatiang ang khan ih thingpui kan kawl vek ang khan, thingpui fe kan kawl vek ang khan. Amaherawhchu chu an social life ah thil eng emaw tih hlekah chuan a ngei ngei a ni ta. Chuanin ih mahse kan family life hi zu hian a ti buai lo hrim hrim a ni. Chuanin khan mi zu kha kan sawi duhna chhan chu Mizoram anga ngaihtuah chuan zu a in han tih te khan a a a nge a sual hmel a nih chu a rapthlak ih nu rapthlak tak kha kan ni tawp ta a ni. Amaherawhchu chu tlai hunah hian a ni hran lo a. Ka tehkhin ber chu ih enge ih hetlama zu an nena ka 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 khaikhin thiam dan ber chuanin vegetarian hei Mizoramah te pawh vegetarian hei sa ei lo te an tam vak lo anih hi Mizoramah pawh maw hetlaiah pawh zu in lo hi an tam lo khawp mai a vegetarian hi ih sa ei lo hi ih ih Mikhual lo nei eh lo nei dawn ta la ih mahse vegetarian a ni tih kha i lo hre lo ta a lo a lo kal dawn na theih tawpin lo inbuatsaih a sa eh enge sa vawksa bawngsa arsa i theih ang tawkin i lo hlui a a lo kal ta hei eh vawksa te arsa te bawngsa te ka lo siam a eh ka pheh phak ang tawkin ka lo in ka lo buatsaih ve a lo ti ta la i mikhual tur khanin vegetarian ka nia sa ka ei ngai lo. Ti ta sela, i maw, i hnual rawih mai ang, hei i thin a rim hial zawk ang, i khatiang khawpin lo inbuatsaih a, vegetarian a ni leh daih si kha chu maw, nangmah i lo inbuatsaihna atang chuan a thinrim thlak hial a nih chu, khatiang ang deuh kha niin ka hria, hetah pawh hei an party na te thil tihna reng reng ah zu ka in lo, zu zu ka in ka in ngai lo a tih chu i hrem hei nge What? A ni mai, what? Aw, ka hriat hi mak a nih chu, mak ang kha i i enge an in lo hi an tam lo, in in lo an awm tho a, amaherawh chu an tam lo a nih chu. Chutiang khawp chuan ang social life ah hianin Mizorama sa ei ngai lo i ang deuh khan i enge thil tihna ah ka in ve lo han tih chu enge. A hrilh hei thlak a thian ka thiante tan khan maw i min lo offer tu te tan khan a hrilh hei thlak tawp. Khatiang ang zawk khan i nih chu hetlamah chuan zu in loh chu. Khatiang a nih vang khanin i hetlamah chuanin i zu kha tikhanin ka in tho a eng emawni khuah khan. Amaherawhchu ka thiannu pakhat hianin min lo min lo zawt a ngatinge Mizoramah zu te kan in in kan rilru hi a hah a hreawm kan tia ih a rukin kan in a ih ih inthiam lohna in kan khat a khatah khan i awm a zu i in hian thiam ih nge Pathian thu sawi Pathian thu pawh ih enge i buaipui ve tho a chu tiang pawh ka buaipui ve tho ni chu Pathian thu kha Pathian min ko tawh tho a ni chu ti mai ang ka dinhmun min hriat chian tir tawh hnu tho a ni chu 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 tikhan i buaipui tawh tho bawk sia zu hi ih a changin i in ve leh tho bawk sia tia ah mahse chu ka tih ang khan hei wine no khat te chaw ei pa kan dawm te thian ten lo len a kan dawm te khatiang ang kha a ni mai a zu rui buai leh khatiang ang buk buk kha kan awm lo kha a ni mai ta keimah khan inthiam lohna kha a awm ngai lo a chuan ka thian nun khatiang a min rawn tih takah khanin Keimah khanin eng enge sual sual a ni em kha a tia, e sual hi maw ka rilrua ka ngaihdanah chuan sual hi maw ih keimahni kan nihna Pathianin engkim chungah thunei turin min ti a, kan thuneih theih lohna ang ang apiangah kha ang apiang kha kan tan chuan sual a ni mai, i tana sual kha ka tan sual a lo ni ve lo a lo ni ve kher lo maithei a, khatia ang deuh khan nangmahah chuanin feeling guilt maw inthiam lohna Pathian thil tha kan tih reng reng chuanin min min hmu lo mahse guilt inthiam lohna hi a awm lo maw ih thil tha lo kan tih chuan min tumah min hmu lo mahse guilt inthiam lohna kha a awm khatiang khanin inthiam lohna rilru nangmah guilt a awm nih chuan i tan kha kha thil tha lo a ni ang a chhan chu thil tha kan tih reng rengin Inthiam loh rukna hi kan nei ngai lo hrim hrim ang. Chuvang chuan inthiam loh rukna i nei a nih chuan i tan chuan kha kha guilt, thil tha lo, thil dik lo, thil sual a ni tihna a ni mai. I thil tih kha te kha ka lo ti ve a nih chu khan ka lo ka lo hrilh ve a. Keimah lah kha keimah ah chuan kha guilt inthiam lohna kha ka nei ngai lo nih chu. Lohna ka thian ka thiante Mizorama zu lo in ve zeuh te inthiam lohna ang kha keimah khan a awm ve lo a a awm ve lo a ka ti a nih chu. Chuvang chuanin I tan chuan nia zu chu sual a niang a, ka tan chuan sual a ni ve lo a niang, engmah ka rilruah inthiam lohna a awm lo ka ti ni ka ti ni chu. Amaherawh chu tikhanin ih mahse sahdah kha chu a ni a, chuvang chuan ka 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 nghei hmak te ka tia tikhan ka hrilh a ni. Amaherawh chu a hnuah khan tihian hun a lo kal zel a, hun a lo kal zel a, keimahah khanin ih zu nghei tura tihna kha Ka thinlungah hian khang leh chen kha guilt inthiam lohna pawh nei lo khan ka lo awm ve tawh sia, ngatinge i zu nghei duhna thinlung kha ka rawn nei ta tlat mai ni chu ehe ka tan chutiang vakin hnawk sak a nih loh teh reng nen kha leh chen kha ka lo ka lo enge engah mah ngai loin ka lo awm ve tawh a, ih ka thiante bulah pawh hnawk sak lo ka tan chuan guilt a ni lo ih inthiam lohna pawh ka nei hran lo ih kan an zu lak dan leh kha lama zu lak dan kha a inang lo a te ka lo ti ve zuah zuah tawh sia. Engatinge he thinlung hi keimah hian a awm tlat le tihna kha ka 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 rawn nei chho tat ta nih chu. Ka indawn apiang kha inthiam lohna maw hreawm tihna kha ka nei ta tlat mai a, ni danga awm ngai reng reng lo kha ih tikhan a hnuah khanin kha kha inthiam lohna kha a rawn pung telh telh a, rawn pung telh telh a, rawn pung telh telh a, hreawm ngawih ngawih in khan ka thiante bulah zu ka ka in tawh lo han tih a kha Nuam lo hi ka ti lutuk a, ka hu phur a nih chu, min kawm duh lo mai nga, an social life ah maw a pawimawh si a, an thian kawmna ah khan an thingpui te zingah khan a tel ve si a, an social life ah khan ka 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 leng ve tawh lo nia inhriatna te kha ka nei a, kan pa ka hrilh chuanin enge ui ha boring nupui boring maw i social life enge a tel tel pha lo boring lutuk angah te khan min ngai ang tih kha ka lo i hreawm hi ka ti lutuk a ka rilru mahse keimah khan Enge Pathian khanin hna a thawk a nih chu turtu maw ti tawh lo tura turtu sual a va nih avang pawh khan ka a niin ka hre lo hei hi chu maw keimah ah chuan zu kha sual a nih avangin ka nghei ka ti pawh a ni lo keimah khan in tawh suh tihna kha maw in tawh suh zu hi tihna kha a lian em em a lian em em a vawikhat chu ka phur zo lo amaherawh chu Ka thiante bulah zu ka in tawh loh dawn lo tih kha ka hu phur em avang leh ka pasal bulah ka hu phur em avang khan tlem te hei kan chhuah pawn eh ah no khat pawh kha ka in zo lo mahse thiante bulah kan dawm ve a tlem te ten ka sip a tihian ka dah a kan ti ti ve a enge ui a nuam lo reng reng khan ui ka awm rei lutuk a nih chu ih a kum kha a kum kha ka awm a nih chu khatiang rilru a tawp duhna ni si Thiante bulah, pasalte bulah hrilh ngam si lo khan ka awm a nih chu. Khatiang khanin hun rei tak kha ka lo awm chho tan ta a. Hreawm kha ka ti em em a, chutih lai chuanin Pathian hnenah khan chawlh chawlh ni a ni a, ih kan inkhawm a, kan inkhawm bang kha Lalpa. Ka pasal hnenah hian ka hrilh tawh ang tunah chuan hrehawm ka ti em mai tawp tura min tihna hi a nasa lutuk tawh a ka ih ka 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 enge keimah khan enge effect nasa tawh em mai ka tawp tawh ang Lalpa ih mahse ka pasal thinlung hi min neihsak ang che ka kal min lo kalh khalh ang che te ka ti ni chu zu ka in tawh dawn lo tih kha hrehawm asin vegetarian ka ni tih ang deuh kha ni mai ih nge chaw tam tak tui tak tak sa tam tak lo buatsaih a, vegetarian ka nia ka ei ngai lo tih a, lo buatsaih tu hrilh hei ang kha, khatia ang kha ka pasal leh ka ka thiante thinlungah ni dawnin ka hria nih chu khatia ang khawp khan an social life ah a tel avang khan. Mahse vawikhat kha ka englo ta nih chu kan inkhawm bakah ih tulai thil hrilh tur che ka nei a tia enge ni ta a tia i maw ih zu hi ka in tawh dawn lo ka tia chuanin min en a a nui a ih ih Hello, zu hi ka in tawh dawn lo tak tak ka i ngati nge kha tia Pathianin hei zu in kha a sual sual a ni ka va ti pawh ni lo maw ka ka ngaih khan Pathianin in tawh lo turin min ti ka ti nih chu chuanin a ngawi vang vang a i mahse maw keimah pawh khan mahse maw ka hrilh hreh lut tuk che a hreawm ka tia ka hrilh che chuan engtin nge min tiang nupui boring ih ih social life ah maw pasal te social life ah a culture ah ei pasal te culture an culture pakhat hi a ni ve sia zu hi culture ah pawh leng lo ih te pawh min ti ang ka ti a hreawm ka ti lutuk a mahse hei ih khami ang rei tak ka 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 pu tawh a ka thinlung ah ka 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 sawi chhuah loh chuan ih Pathian hi ka hlau tawh ka zah tawh em mai ka sawi tawp a ni ka tia chuanin amah lah chuanin Ih min en a, a nui a, ih umm taxi driver kan nei ni mai lawm kha ti ta ni chu maw, ih hei ka tum lo deuh khanin taxi driver kan nei ni mai lawm kha tia ka chhan chu pawna kan chhuah hian kan dinner te kan ei chhuah hian zu no khat beer no khat a beer bottle a a te emaw beer no khat a in chuan a tawk a bak chu in theih loh ih ih chuvang chuanin dinner a kan chhuah pawn rui lo pawh ni se no khat beer ang nih chuan. Chu chu a limit a nih chu. Ih chumi bak chu a intheih loh vang khanin ih car phalh khalh phalh a ni lo tawp ta. Kha vang khan dan bawh chhiatna a nih vang khan taxi kan la zel a. Chuvang chuan ani chuanin taxi driver ah i tang tawh anga ni mai lawm tawh rawh a that nasat chu taxi lak buai ngai lo anga khan rawn ti ta hlauh a nih chu. Ui thinlung thawpik lutuk engtin nge min tih ang tih rilru hlau lutuk Pathian hian a tawng rilru tawngtai nen na nena awm kha kan hrilh kha tikhan a rawn ti ta a nih chu. Tihian mahse a tihian a tia Ui mahse ka thin a rim a tia enge ka tia ka thin a rim enga tinge i zu i i ka in duh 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 tawh loh i tih chu i duhthlanna a ni a Pathianin ti tawh lo tur a ti che a i i respect na a ni a Pathian thu awih nana a i tih a ni a enga tinge i pasal ka ni a i khatia ang i duh tawh loh min hrilh hreh na kha hreawm ka ti pasal rilru nupui te rilru hahna leh nupui te duhzawng hrilh duh hrilh ngam loh pasal ni anga i ka awm min ngai emaw hei i ka in feel khan i hreawm ka ti kha ti ta hlauh zawk leh nghal nghal a nih chu Pathian hi van tha tak em tiraw u ka huphurh ka hrilh huphurh zia chu i enge ka khur a nih chu chutiang khawp chuan ka ka hreawm ka ti nih chu chu chuanin ka pasal khanin i khatianga pasal ni ve si nupui tena an rilru pawh an hrilh ngam loh Ni anga a inngai ni anga ka hria kha amah kha in en khan e hre a fan a nge a fan hreawm hreawm a lo ti zawk a nih chu ka hrilh ngam lo kha maw ka lawm lutuk a ui Lalpa i va han tha tak em keimah kha min mawhpuh ni loin amah zawk kha in en chian in en chiang ka ngai ni ka nupuiin a rilru put hmang pawh min hrilh enge a rilru a awm pawh min hrilh ngam loin ka lo siam a ni ka in en a ngai a ni a tih ta hlauh zawk a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se a va han ropui em tiraw Pathian hi Lalpa a thinlungah min kal khalh rawh aw ka tih kha a lo kalh min lo kal khalh chiang leh lutuk a, khan amah kha in en a ka in en a ngai ni te kha ti ta zawk hle hle ni chu maw a va han ropui tak tira u tikhanin ka lawm lutuk a chuanin tikhan ka thiante hnenah pawh khanin kan chhuah piang khanin ah ka in tawh lo kha ka ti zel ta tikhanin hun kha a lo kal chho zel ta tikhanin ka progress chho zel a ka thiante pawh kha a hrang hrang kha ka hrilh chho zel a amaherawh chu engvangin nge Pathian hian zu min nghei tir. Zu hi ka rilru tun thleng pawn sual hei sahdah kha ka tan khan sual a ni. Mahse zu kha ka tan sual a nih phakna kha ka hre lo, min ti buai lo a nih chu. Zu kha a chungah khan thuneihna ka ka nei a ni, ih ka control thei a ni maw. Mahse engati nge ih ih. Enge kan ngaihdan mihring kan nia tiraw kan thlarau ngaihdan te pawh in ang lo mai thei khatah kha chuanin ih khi in ngaihdan lo zawnga ka lo sawi nih chuan min ngaidam ula amar chu keimah a nih chu enga tinge Pathian hian zu kha in lo turin min ti ih. Tihna kha ka rilru hi a awm reng a nih chu. Engvang nge Pathian hian zu hi in lo tura nasa taka min tih le? Mahse engmah chutiangin zu ah hian i Pathian nena kan relationship a tihchhiat phakna hi ka hre si lo va. Sahdah kha chuan a tichhia tih ka hria. Chuvang chuanin sahdah kha chu nasa takin i Pathian ropui nana ka nghei tak zet a nih chu. Pathian relationship nena kan Pathian nena kan relationship that nan ka nghei tak zet a ni. Mahse zu kha chu a ni si lo nga tinge min nghei tir le tih hi ka question lian tak question mark lian tak a ni. Chuvang chuanin mahse nghei tir chhan hi min lo nei a, chungte chu kan ngaithlak chhunzawm leh dawn a ni part 3 ah a chhan chu a rei leh tawh rei leh tawh tlat mai min lo ngaihthlak chhunzawm lo zo vek lo palh takin a hun te ka lo duh sia chuvang chuan part 3 ah Kan ngai kan ngaihchhuah kan ngaithla leh anga engvangin nge min lo ngheitir chhan tih leh engvangin nge i e thil pakhat i chu mai bakah zu aia ngheitir duh aia pawimawh nghei tur ka la nei chauh a ni chu chungte chu part 3 ah kan part 3 ah aw i kan ngaithla ang awle ka lawm e khang kan bible chhiar te leh Lalpa hnathawh amaha anna kawnga thianghlimna kawnga kan leh kan relationship a lo that zel na tura Lalpan a hnathawh ropui tak a kaihhruaina ka hnena a lantir te kha kan zavai tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Ka lawm e. Part 3 kan inhmu leh theuh dawn nia aw.